July ni som pani sang ni som ni panga in rin ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule US President Donald Trump chuan nimin khan Ukraine hen aral thuam pek belani don thu a soi puan tongin Russia chuan tun lai hian a hma aina sain Ukraine ni drone le missile mangina beya Trump hian Russia le Ukraine boina hi chin fel mai theilo wangin atira Ukraine ral thuam pelawa in remna siam mai thei tura in ngai khan tuna chuan ngai dana thak le ta a Ukraine hena ral thuam pek bela tum le ta ni Trump hian Ukraine hi NATO kal tlang ral thuam pek ani tur thu sein ral thuam pek tur zinga hian Patriot air missile system portal dona NBC nan komna NATO hena Patriot kan penga anin an sem chuak le ang atia NATO member ramten ral thuam manchuan in tum trom don ni in na soya NATO in Ukraine ral thuam pek manchu member ramte atangin a khon chuak le don atibok Russia in drones asari somni pariat zet le missile manga be nuwa Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan air defense system an mamo tak zet ti asoya Zelensky hian Patriot system so man mamo thu sain Ukraine civil mi te nun na chan him nan an mamo man mo tak zet ti asoya ni kumthum zet an boi to nuwa kumin jun thla kha Ukraine rama civil mi te thina satber thani in civil mi zani somthum pasari an thia liam sang kha zathum aya tam manom bok ni in United Nations chuan an soi Trump hian kumin January thla US President official wale nu khan US in Ukraine general thuama pek thin chu ti tlem le en nona ni don ti apuanga mase soi tongin Russia President Vladimir Putin a min theilowa abeise yangin thil lakal theilowa President office ka lo tanga dar kar somni pali chungin ka ti to panga ti thin kha chu te ulo na sa hlea July thani toa Russia chuan tun ma zong aya na sa jok in Ukraine beita a karma sa khan Ukraine hena pek tur Patriot missile le lai puite chu an din tira Ukraine point in ven na laman tla cham mai do na hria in an hlau thong man hle ani Trump hian Russia President Putin a lakalom lo thu sain Putin hian thatakin min berenga mase Ukraine rama kut thla ka chol du chuang lo tuna hian Ukraine chu na sataka be ania ral thuam kan pe ka ngai atiani hetila hian US Secretary of State Marco Rubio chuan NATO kan thopui te hian heng ral thuam hi kolsa an neya an kolsa chu Ukraine an lo penga chumi nuwa man chu kan chingfel le mayang poisa kan thokim huna petu te chuan a tharan leile mai don ani atia President Joe Biden a hun layan pek dan nen chuan a danglam ta dewa Trump sarkar hian NATO an thopui ram te chu Ukraine tran puina na sum tho ve lo theilovin an siam mek ani United Nations chuan Gaza thil thleng chungchang puang zarin US le Israel in an thop Gaza tran puina sem chuak tu Gaza Humanitarian Foundation ten tran puina an sem hnuwa mei thlatop lama tangkhan mi zariat don an thi to ni in an soi Gaza Humanitarian Foundation GHF hian mei ni somni paruka tangkhan Gaza hian omin tran puina an sem chuak tana hemi ma hian Israel chuan thani chung zet Gaza tran puina phurlu tur hi an dang chata Hamas hawin tran puina hi sum don na le in chek muk nan an mang ti chuan lamin Gaza naite a tran puina phur lir thaian ding thup mai ani kha GHF ten tran puina an sem chua tanga tun thla ni sari thleng khan tran puina an sem chuana che vela mi zaruk som panga zetin nun nan chan ni in UN Human Rights Office tu puang tu Ravina Samdasani chuan a soya tran puina phur lir theide tlang lu na konga mi za songriat pathumin nun nan chan ni in na soibok Geneva khopuya reporter te ma thu sein Samdasani chuan tran puina don tumakal mi zariat don an thia atamber hi chu silaya ka hluman ni ati GHF hian tunkar ni ngani thleng khan Gaza hian chawoi makta doi somruk AZ an sem chuak to ti an puanga hetila hian Israel tran tulamin an puan chu alo lain Palestinian le Arab News lam chuan Gaza hian silaya ka wangin ni tin mi an thi thu an puang reng thunga US le Israel hian UN hnuaya tran pui tu pol te chu Gaza hian tran puina seman phal sak to lova GHF te chau tran puina seman phal saka GHF chuan an tran puina semna hmun le che vela hetianga silai hmanga in ka na thleng ngai lo an ti thunga ni hetila hian nimin khan Israel sipai te chuan thu chua siamin
Even thu puang tu thu soya wangin Gaza tran puina pek chuana hmuna duty an sipai te chu insiam thaturan hriat tir thu an soya tran puina pek chuana hmuna thina thleng thina soi chungchang chu an en fia mek thu an soi bokani heti lai vekian damdoi lam thiam in tel khong tlom ngai pol lar tak Dr. Without Borders te chuan Gaza hian ei tur thatlak chama wanga risel lo din mun thalo taka ding mek nu nau paile nau hute hnelai pom mek zasari chuang le no pang zanga don an omni in an soi ve bok Pakistan rama Balochistan state a chuan Balochistan Liberation Front BLF ten Pakistan sarkar laka zalen nan sual mek kal zela tharum thona thlengna sa zela BLF te hian operation bam puangin tunma zong ayana sa in Pakistan sarkar lakan helnan lan tir mek zelani BLF in Balochistan district sangshanga tharum tho in sarkar an bei meka hetingan malang na wang hian rail tlandana boya internet connection a mumal lawa China Pakistan Economic Corridor CPEC malang na lian tak po anti boy ne hle ani BLF te hian Balochistan an chakna mun ni thin makuran awaran le khusdar te ba ka operation bam manghian ramzawin Sobatpur Nasirabad Karmawat le Pakistan khochak lambial mun sangsanga boina siamin an chena hlea BLF thu puang tu Major Gwaram Baloch chuan thu chua siamin kan sipaiten operation bam manga man lak na antum za somriat zet chu ti hlo thina ni to a kan hlo tling hle ani atia he operation hnuaya hian Balochistan mun sang mun somsari ai tama ma kan la to a Baloch Sharma Charles zalen na sual tu te chon Pakistan sarkar mun poimo sang an beya an la to ani ati BLF te hian tun ma chon Pakistan sarkar mun poimo le police ten bein bomti puat lansan le emo silai me puwa big bow le da yemon chinga tuntuma hi chon sipai mun te police checkpoint te pon thut chil ngal de uzela Quetta Ketch Khusdar Kalat Kharan le Sibia te chon na satakin Pakistan sipai le police tenen anin kapa Ufone Telecom Tower eng mozati chiatania Quetta le Sibi Incarnational Highway te Kalat le Manguchar Inkar Kong te CPEC Link Road te chu lir thei engma kal thei lovin an dang chat mek boka Balida chuan bank an hala Musakela phei chuan Pakistan intelligence official te chuan na nia hriat bas le mineral phur truck te chu BLF te hian an mana mi pakwala yan thatani das le gorko pa chuan sipai drone an kap thla a sipai kempo lai pui mangin an kap cheboka sarkar checkpoint poimon lu chua silai le lir thei enge moza chu BLF te hian an chu sak bokani hetinga BLF te na takan chet lai hian Pakistan sipai te chuan an beilet veri lawani nimina tangkhan South Korea Japan le USA te chuan a hu howin thlona sipai te nun chanzirna air drill an tana he air drill a hian US B-52 strategic bomber le hengram pathum te fighter jet thatak tak an telani South Korea Defense Ministry chuan he air drill chungchang a hian thu chu siamin air drill hi international water sa an nei thu an puanga tuntrum hi Korean Peninsula a air drill a US B-52 bomber tel voi khatna ni antibok heti lai hian hengram pathum defense ho tu te chuan South Korea khopui seola annual meeting an lo nei boka heta hian tun hnaya North Korea ron in la hlau om chho zel chungchang po an soi ho ni in an puang bokani he meeting a hian hengram pathum ten an ngai poimo chu chiang takin chairman of US Joint Chiefs of Staff General Dan Kane chuan soin hetianga hun binaya in soi joina kan nei thin hi kan hmalam huna kan tho ho zel na ta na poimo takzetani ti in North Korea le China ten sipai le ral thuam lama tranan lak na satje hi mu mai thei ani lawa he hi kan ngai tha mi lo turani atibok Ken Baka South Korea ram chairman of the Joint Chiefs of Staff Kim Myung-soo le Japan Chief of Staff Yoshihide Yoshida te hian North Korea in Ukraine na sipayan tir chungchang pu an soi ho ni in puana ni bok heti la hian nimin khan Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan North Korea ram thleng ni in tas chuan an tar lang ve thunga Russia ram Foreign Ministry thu puang tu Maria Zakharova chuan Lavrov hi Wonsan khopuya thlok lut ni in a puanga Wonsan hi tun thla ni khatan hon tak tourist zone anti tuipui kama khopuyan din thar khania
Lavrov hian North Korea Foreign Minister Cho Sun Hui muin naktu ka North Korea cho san dona hemi nu hian China rama lutin Shanghai Cooperation Organization SCO Foreign Minister te meeting a atel le ngal dona ni Lavrov hian Malaysia ram khopui Kuala Lumpur Russia le Asian ramten security chungchang meeting an nei man puin North Korea hi pan le ngala Russia ram to lawin China pan le dona azin kual vel na sa hle ni helai biala hian engemaw chu in mun chho mek ani mai thei Nimin Khan Iraq rama Kurdish Workers Party PKK te chon an ral thuam da na hun mangin Kurdish hawin kum somle chung zet Turkey laka Zalenan sual to na chuti to pani don ta ti an lan tira hei hi PKK te an ral thuam an da na hruai ni in an Zalen na sual an ti top ta ti an pon na ngai ani kumin kum tir khan PKK hruai tu tanina tang mek Abdullah Okalan chuan an sipai te chon an ral thuam an da anga a thei anga piang ti chia in an pol chu thia ni don ti alo puang to a Turkey ram mi pui za som ni zet te ta na Zalenan sual chu hlo chamin an top don ta ni Iraq rama Kurdistan Kasin ke fa hun rei lo te mangin PKK te hian an ral thuam an ti cheta ti an puanga heta hian PKK sipai som thumrual vel an tela he hun an man na hi Sulaimania kho pui bul mai ni in report ania am hun ta ki cheng taka ta lan ani lo Kurds namte hi namlian tak ni ma se Iraq Syria Turkey le Iran rama te nom dara an mani polin ram man nei lova sanga zakwa somriat palia tangkhan PKK te chu dingin Kurds nampuala ramdin tumin na satakin an beya rorel na sang hnoya dar saran ni wangin an tang ho lei thei lova Zalena an sual hlo chamta ani ber mai bazari lo thira wangin kan lo me